Fahrah hnuchham ina dah te reng reng hi a tlangpuiin an awm chhan te hi a danglam ve thin a. An nu leh pa te zir loh vang emaw dinhmun hrehawm taka an awm vang te a ni thin a. Engpawh ni se, heng naupang te hian inanna pakhat neiin chu chu nu leh pa neih ve a chhungkaw nuam taka chen chakna hi a ni a. Chutiang bawk chuan nupa tam tak te pawhin fa an neih theih loh avangin fa lak tur zawng hi an awm ve reng tho a. Mahse chung zinga a tam zawk chuan fa lak tur naupangah ro ro pawh thil tawn rapthlak tak tak lo tawng tawh tute hi chu an iai ve tlat zel a ni. Chutih rual chuan hetiang khawpa fahrah duh loh hi chu an vang hle thung a, a chang chuan nupa thenkhat khawngaihna ngah tak te hian an zinga cheng ve turin an la leh hlauh zawk thin a. He naupang khawngaihthlak ve tak, mahse chhungkaw eng emaw zatina an lo dah let leh fo tawh hian hetiang thil hi a tawng ve hlauh mai a, a chhan erawh a inthup tlat thung a. Mahse fa atana la a, a enkawltu ten an han hriat chhuah meuh chuan an nunna atan an hlauthawng ta em em mai a ni. Anna Martini chu kum 27 mi niin hna tha tak a nei a. Amaherawh chu a hna lama a hlawhtlinna chuan hmangaihna lamah a pui lem lo hle a, a duh chu a hre chiangin chu a thil duh chu amah a nihna ang anga pawm duh tu tur nena fa duhawm tak tak neih chu a ni ngei a. Hun leh ni te chu liam mah se mihring lam erawh a la ngai reng mai. Hei vang hian hmana hmeichhia an hmuh hniamna ang kha a la awm rengin a hria a, chutiang a nih avang chuan hmeichhe hlawhtling tak te hi mipa tan an iaiawm a ni mahna. Ana-i chuan pasal tur a hmu zo lo tlat mai a, mahse bei nge sei run dung tiin a nihna ang anga nei duhtu tur chu a zawng zel tho va. Chawlh lak pah a hmun hrang hranga zin vel chu nuam a ti thin hle a, a rilru a tihfim theih mai bakah hlimna leh lungawina a hmuhin a hria a. Chu mai bakah zinna a hmangaihna chhar tih vel te chu a awih zawng tak leh a pawm zawng tak a ni tlat bawk si a ni. Vanneihthlak takin a beisei aia sang a tawng ta hlauh mai. Chutianga a zinna ah chuan thingpui dawr an chawlhna pakhatah chuan mi pakhat, Amah chauha lo ding chuan a mit a la ta tlat mai. Chu pa chu John a niin Argentina-a zin ve ve an lo ni dun a. Tichuan inbetlangnel chhovin rilru in ang tak an lo pu dun tih hre chhuakin an inhrethiam dun em em a, chuta tang chuan an inkawp chho tan ta a ni. John-a chu kang thelhtu niin a hnathawhna lamah a taksa-ah ser a nei thleh thluah a. A chet sual chumin a lu a tihnat avangin a hna chu thawk chhunzawm zel thei nia inhre lovin a lo bansan tawh a. Junior marketer nih leh tumin a lo bei leh mek hi a lo ni a. A na-i nena an inhmangaihna chu zual zelin hun khir leh hun nuamah pawh an inpui tawn zel a. A tawpah phei chuan John-a chuan kumkhua-a inneihpui atan a sawm ta nge nge a. Kum hnih zet an inkawp hnu chuan ropui takin inneihna an buatsaih ta. An hlim em em a, mahse an hlim ni chu reilote atan chauh em ni ta le. An innei hlim chu nuam an ti dunin a hma pawha an la sawi dun ngai loh thilte an inhrilh tawn vek a. Thla eng emaw zat a ral hnu chuan naute neih duhna rilru pawh an pu ve tan ta. Amaherawh chu a vawikhatnaah chuan an hlawhchham tlat mai. Theihtawpa an tum ngial pawhin Anna-i chuan nau a pai thei ta der lo mai. An nupa chu an mang ang tak zet a, chutia an hlawhchham tak zel hnu chuan doctor an rawn ta nge nge a, chuta tang chuan John-a zawk chu a chi a lo hrisel loh vang zawk a lo ni tih an hre thei ta a. Doctor chuan John-a chu damdawi chi hrang hrang a chawh a, mahse engmah a thawk lo ni ngei tur a ni. Anna-i a. Engmah hmuh tur a awm thei reng reng lo a, chutah le duhthlan tur pahnih chauh an nei ta. Khawl hmanga rai tir nge falak mai tih chu an inngaihtuah buai nasa hle a, tunlai khawvel changkanna ina a ken tel thiamna hmanga fa neih nge tha anga fahrah lak a enkawl zawk chu ni ang. An duhthlan tur chu harsa an ti dunin a na'i phei chu a tap a tap ringawt mai a ni. Falak chungchang chu bih chiang ta zawkin a that zawk theih dan tur pawh hre zelin a tawpah chuan falak chu an ti tlu ta nge nge a. Ana-i chuan a ril a rah ngei enkawl sei lian tura a lo inngaihna rilru chu a dah bo thei mai bik lo. Mahse khawl hmanga rai erawh a duh hauh si lo va. Chuvang chuan fa lak mai chu pawi lo zawk turah a ngai nghet ta a. Fa hrah dahna ah hian kum upa lam deuh aiin a naupang lam hi fa atana lak an duh zawk tlangpui a, a chhan pawh fa pangngai nei ang maia an tet te atanga enkawl seilen an duh vang a ni tlangpui thin. Hnuchham in naute awmna pindan lam an panna kawngah chuan kil khata mipa naupang lo thu tum bur mai an va hmuh chuan an mit a la ta tlat mai. Anmahni bula kal ve thawktu pakhat chuan a hming leh a chanchin vel chu hrilh nghalin a hming chu Billy-a niin nausen te a nih atangin hnuchham inah kum ruk lai a lo awm tawh a. A nu chuan car accident-ah a boral san hlauh mai a, chuta tang chuan fahra inah a lo awm ve ta char char a lo ni a. Anna-in Billy-a chanchin a hriat chuan a khawngaih nghal em em mai a, a mittui te pawh a parawl hial a. Amah lo la thin tuahtute lah chuan a hnu lawkah an rawn dah let leh zel bawk si a, engvanga chutiang ti duh chu nge an nih tih erawh chu an hre hauh lo. Billy-a lah chu a felin a nungchang a tha em em a, fa atana lak pawh a iai awm reng reng lo. Anna-i chuan Billy-a chu a lainat awm riauin a hria a, naute lak ai chuan amah chu lak zawk mai pawh a pawi ti tawh lo hial a, an nupa chuan thutlukna an siam thei ta. Billy-a enkawl tur chuan an inpeih a, a tihfel ngai tur zawng zawng chu tifelin ni hnih hnuah an bula cheng ve turin an hruai haw ve ta a ni. Billy-a pawh a in tharah chuan a tlangnel sawt hle mai a, amah erawh chu a naite nupa chuan Billy-a naupang duhawm hian engvanga chenna hmun tur chhungkua hmu thei reng reng lo nge a nih ang le tih chu an rilru takin an ngaihtuah ru ve reng thin a. An rilru chu nuam famkim chiah lo mah se, an thinlung zawng zawngin an hmangaih a, an kawm hlim reng bawk a. A lo rei ve deuh hnu phei chuan, A nu, a pa tiin a ko ve ta hial a. Chutiang chuan kum 12 chhung zet chu hlim leh thlamuang takin an cheng ho a. Natna em em tawk lovin Billy-a pawh rawl thar fel leh inngaitlawm thiam tak mi a lo ni ve reng ta mai. Mahse Billy-a kum 18 a lo tlin meuh chuan Engkim chu a inthlak danglam tan ta tlat mai. An chhungkua chuan number an hriat ngai loh atang hian rawn betu an nei ta fo mai a, chhan an tum lahin a reh leh hmak thin bawk si a. Chutiang thil a thlen fo avang chuan Anna-i te nupa chu an ngaih a tha ta tlat lo. Enthlatu an nei a nih an ring nghet ta tlat a ni. Hun a liam zel a, nikhat chu Billy-a ta tur lehkha thawn a rawn thleng ta hlawl mai. Billy-a lo haw hun chu lo nghakin a lo thlen veleh an lo entir vat a, chu lehkha rawn thawntu chu tu dang ni lovin Billy-a pa dik tak a lo ni tlat mai. A fapa chu a lo puitlin ve tak hnuah chuan hmuh ve ngei a duh thu a lo inziak a. Anna-i chuan a fapa chu a hlauh mai dawnin a hria a, a hlauthawng em em mai a, mahse Billy-a chuan thlamuanin eng pawh lo thleng se, A nu leh a pa te chu a kalsan dawn loh thu a hrilh ta a ni. Billy-a enkawl tura thil an tihfel lai khan a pa hming awm reng reng an hmu lo. Khatih lai khan an nghakhlel lutuk khan chutiang thil ngaihtuahna chang reng reng an lo hre lo chu an inthiam lo ang reng hle a. Billy-a pa dik tak nihna an han hriat chian chuan tumah ina an lo enkawl duh lohna chhan chu an hre ta chauh a. A chhan ber chu Billy-a pa chu misual rual awmkhawm thinte zinga an hotupa ber Petty O'Reilly-a a lo nih vang lek hi a lo ni a. Jail-a a tan avangin a fapa chu fahrah inah an dah hi a lo ni reng a. Misual fapa a nihna chuan enkawla fa atana la tu tur a lo hnarsak zel si a. Chu lehkha chu an chhiar zawh chuan an rilru a hah tlang hle a, mahse Billy-a chuan a tih tur dik tak chu a hrechiang hle thung a. A pa, Petty-a chu jail atanga chhuak tawhin a fapa hmuh chu a chak tlat bawk si a. Billy-a pawh chuan a pa chu hmuh ngei a duh thu a sawi chuan a nu leh a pa te chu a sawi nghing ta dawt mai. An fapa an chan dawn ta a nih ringin an lungngaiin an hnuk pawh a ulh lek lek hial a ni. A tukah chuan a pa dik tak hmu tur chuan Billy-a chu Chaw ei khamah a chhuak a, Anna-i leh John-a te erawh chuan chaw ei chakna reng reng an nei thei tawh lo. An chunga thil lo thleng chuan an rilru a tibuaiin an lungngai em em mai a, mahse an beisei lo ang takin thil a thleng ta tlat mai. Billy-a a rawn haw leh hnu chuan an thu hriat duh tak chu an hre ta. Petty-a chuan a fapa chu hmuh a duh mai chauh hi a lo niin, An pawla hruai luh tumna a lo nei reng reng lo hi a lo ni a. Anna-i pawh a hlimna leh lawmna avangin a tap chhuak ta hawm hawm mai a ni. Billy-a chuan a nu chu kuah chungin, Ka nu, ka kalsan mai che i ring em ni? A teuh lo mai. Khawvelah hian nangma bula awm aia thlak hlelh zawk ka nei reng reng lo. Chhungkaw dangte chuan min duh lo a, min la zet a, ka nihna an hria a, min hnawt chhuak leh a. Khatianga min hnar zel lai khan nang erawh chuan min lainat a, min hmangaih a ni tih ka hriat khan ka tan chuan vantirhkoh ai pawhin ka ngaihlu zawk che asin. Tap tawh suh ka nu, ka hmangaih lutuk che asin tiin a kuah ta vawng vawng a. Hmangaihna hian thil a ti thei hle a, mahni ril a rah ni lo pawh min hmangaih tirin min lainat tir thei. Hun harsa tak tak an tawh hnuin fapa duhawm leh fel tak chu a naite nupa chuan an nei chhunzawm zel a, chhungkaw hlim tak an ni zel ta a ni.